Thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Hei hi Fact Check Mizo Channel a ni a. Tun tumah chuan khawvel huapa lar, awiawm loh zawk khawpa taksa lian leh sek chak em em te kan lo tarlang dawn a. Mipa tam tak chuan han sek deuha taksa nalh tak nei hi in duh theuh ngei anga. Mahsela tuna kan thlir ho tur erawh hi chu an sek len em avanga hming lem hial an phuahsak te an ni hlawm dawn a, a tawp thlengin min lo thlirsak dawn nia. The South Korean Thanos, Real life Thanos tia an koh thin, South Korea tlangval Kim Min Soo hi fit ruk leh inchi khata sang kg 101 laia rit a ni a. A kalna apiangah mi mit a laiin a taksa hi a larpui khawp a, chuvangin Thanos tiin a nickname an phuahsak hial a ni. Amah hi bodybuilder niin, a lar em em na chhan pakhat chu a ban leh a awm lian tak hi a ni ringawt lova, a kawng fek tak hi a ni mah zawk a, hei hian a theh lar hneh khawp mai. Monster Gym 2020 Pro Physique category ah pawh first prize a lo la tawh a, hemi tum phei hi chuan participant te zingah mi duh rawn ber a ni hial a ni. The Beast, World's Strongest Man title hi thil na mai a ni lova, title lak harsa tak leh thawhrimna tam tak ngai a ni tih chu sawi kher lova chiang sa a ni a. He intihsiakna hi kum tin neih niin American company pakhat IMG te buatsaih a ni. Tuna kan hmuh mek pawh hi Eddie Hall, The Beast an tih thin, kum 2017 a a chak em avanga World's Strongest Man title lo la tawh a ni a. Hemi tum vek hian World's Heaviest Deadlift record a lo siam hial a, hemi tuma a rit sawi hi kg 500 zet a rit a ni. Amah hi pound 360 vel, a kg zawng chuan kg 163 vel a rit a ni a. A gym kalpui dang zawng te aiin a lian bik a, Hercules a gene a nei an tih phah hial thin a ni. Chu mai bakah super power a nei tiin meme tam tak a darh nasa hle tawh nghe nghe a. Nuihzathlak duh viau mah se heti taka a chak dan em em ngaihtuah hi chuan a awihawm ve tho mai. A ngaihnawm tulh tulh dawn avangin a dawt leh kan kal hmain like leh subscribe button kha lo hmet zeuh la. Video thar apiang i lo en theih nan notification bell kha i lo on bawk dawn nia. The Cyclist, Godzilla hi King of all the monster a nih chuan Quadzilla an tih thin. A hming tak Robert Frostman hi sporting monster a ni ngei ang. Engin nge ti lar em em kan tih chuan a thlalak en ringawt pawh hian in hriat nghal mai ka ring. Mak tih tur khawp leh mi mit la em em tu, a malpui sek leh lian tha tak mai hi a ni ti ila kan sawi sual tam viau lo mai thei. A cyclist pui tam zawk te kawng ai pawha lian zawk. A malpui hi inches 29, a centimeter chuan centimeter 74 vel zeta lian a ni a. Tha pawh a ngaihin a cycling speed pawh darkar khatah mel 50 zet a ni. A malpui tha hi a chak tha rem rem bawk a, a bike chain pawh a ti chhe ngun viau a ni awm e. A squat nasa in hetiang taksa nei tura a thawhrimna hi a ngaihsan awm ve hrim hrim. The Mini Beast, Kan lo sawi tak The Beast ang pui puia taksa lian leh sek turu tak nei lem lo mah se, Jeremy Smith hi a duai bik hauh lo. Amah hi mite kan tih mai ang kha a ni a. A san zawng pawh hi fit li leh inchi nga niin, a khingpui te aiin te zawk mah se inelna mualah erawh palian tak a ni thung. Mitena mak an tih tur leh awih loh tur tak tak tih a nei fo tawh a. Entir nan kg 338 zet a rit chawi pah a squat tih ang reng te. Tin, a ke tha pawh a chakin gym a thawk te pawn a theihna sang tak an hmuh hian mak an tiin awihawm loh an ti hial zawk a ni. The Furious Fakers, Mi thenkhat te chuan rim taka an thawh rah sengin an duh ang tak tak sa an rawn nei thin a. Signal tak ni tur phei chuan taimakna leh thawhrimna nasa tak a ngaih bakah mi invawng tak ni te a ngai a. Chutih rual chuan thawhrimna tel lova a thlawhna neih duh an lo awm ve leh zel bawk a. Exer lak leh gym vela kal hah ngai lova sum eng emaw zat senga taksa nalh tak neih mai pawh i ti lo ang chi kha Suzanne leh George Kopras te nupa pawh hi an ni. Anni hi body building lama kal ve ve an ni a, inelna ah an chak theih nan tiin an pahnih hnihin abs implant surgery an nei a. Mahsela an surgeon a thiam vak lo nge ni? A lem tih a chiangin nuihzat an hlawh phah daih zawk a, sum an seng thlawn hi a ni ringawt. The Hulk, Denis Cyplenkoi, Internet lamah chuan The Hulk tia hriat lar hi arm wrestling a lo champion fo tawh. Mi mai mai tana cho phak rual loh a ni a, arm wrestling a a tel tir phat atang tawhin a ban leh a kut phah lian turu tak avang hian Hulk nen an lo tehkhin fo thin a ni. A ban rek ringawt pawh hi inches kua leh a chanve vela lian a ni a, a kut tum phei hi chu inches 13 leh point pali lai a ni. A lian tha khawp mai. Mahsela, a len em vang ringawta Hulk nena tehkhin an ni lova, a chak tel em vang zawk hi a ni. A kut zungchang hmangin awlsam tein walnut a ti keh zung zung thei a. Duh tawka grape an han sawr ang mai hian a tan chuan walnut han hmehsawm vel chu thil awl ai tak a ni. The Manens Dennis James Dennis The Manens James tian koh thin pawh hi en mai chuan a kawr bah sin lutuk vang hi nge ni? A taksa hi photoshop vel hmanga edit chawp ang lek lek zawk a, sek phiar cheng chung kan tih ang mai kha a ni. Ani hi professional bodybuilder niin kg 118 laia rit a ni a, a larna chhan dang leh chu a height ngaihtuaha a sek lutuk hi a ni. Fit nga leh inch riat a sang a ni a, hei vang hian a thlalak tam takah chuan sawi tawh angin edit chawp a ang riau a. Hetia sek em em na chhan hi mi tam zawk chuan damdawi chi khat anabolic steroids hmanga a inchiu thin vang niin an sawi a. He damdawi hian side effect hrang hrang, stroke leh heart attack tih ang reng te a nei a. James hian a inchiu thin thu a sawi ngai lo nain anabolic steroids hi chutiang taka hlauhawm a nih a rin loh thu a sawi ziah thung. Mahsela kum 2005 khan James hian Thailand atangin heng anabolic steroids te hi a la thin tih hriat chhuah a ni a. Hemi hnu hian bodybuilding lama a hna kalsanin hna dang a chhunzawm ta a ni. The Goliath A rei tulh tulh a, an sek tulh tulh emaw tih tur a ni. An sek viau emaw kan tih pawn an aia sek zawk an lo awm leh thei zel a. Hei vang hian Cried Goliath pawh hian heti khawpa taksa lian nei mah se a duh khawp thei lo hi a ni ber. Fit ruk leh inchi thum a sang, kg 63 zet a rit. A len em avanga The Goliath an tih mai. Goliath hian sek a inti thei thlawt lova. Te a la intiin engtikah mah sek a intih hmel loh. A over in lo ti mai thei a. Mahsela hei hi disorder chi khat, muscle dysmorphia, bigorexia tih ni bawk a neih vang a ni. A hma chuan pacher chhe ve thei tak a ni a, nasa taka hma a lak hnuin taksa phut nalh tawk tak a rawn nei chho va. A taima bawka len pawh a lian chak viau a, mahse a lungawi thei thlawt lo thung. Hei vang hian a hmaa kan lo sawi tak ang deuh khan anabolic steroids in a inchiu a inchiu ta mai a ni. A inchiu hnem ngaihtuah chuan hrisel taka a la awm thei hi thil mak ve tak pakhat chu a ni an ti fo thin nghe nghe. Big Lenny Big Lenny, a hming tak chu Lenny Montori a ni a, Ani hi chu human pawh a ni ve lo, subhuman a ni an ti thin. Lenny hi mi tumruh leh taima tak mai, mite pawhina an zah rawn em em a ni a. A sek dan hi a dangdaiin, nangni pawn a englai hi nge midang aia a danglam bikna chu in hriat theih ngei ka ring. A taksa dang sek nalh viau mah se a dul hi a puar chut mai a, hei hi exer lak that loh vang erawh a ni lo chiang hle thung. Lenny hian natna chi khat, Palambolism tih a neih vang a ni a, he natna hi infiammi thenkhat ten an chhan ti chaktu atana damdawi pakhat hmanga an inchiu thin vang niin a lang. He damdawi side effect hi mi tam zawkah chuan a lang ngai lem lova. Mahse, Lenny hi chu a vanduai deuh a ni ngei ang. A damdawi hian a pumpui leh a ril a ti puar ta vak mai a, chuti chung chuan intihsiak a awm apiangin a tel ve ziah a, lawmman erawh a la ngai lem lo thung. Mister Ten Pack Six pack neih hi mipa tam zawk chuan in duh ngei ang. Six pack leh eight pack mai pawh la ni lo, ten pack lai mai neitu Mister Mohammed Ali, boxer lo zawk pawh hi a turu ve khawp mai. Ten pack lai mai nei tura a training neih hau tak tur zia chu a hriat nghal reng a. Mahsela a training piah lamah amah puitu tha tak chu genetic material hi a ni tih mai loh chu sawi thiam a har khawp mai. A dul phiar tak khan show off vel hi nuam a tiin a lar pui khawp mai a, hei vang hian mite chuan Mister Ten Pack an tih phah hial a ni. Awle, khati zawng kha ni leh phawt se la, hrileng lakah lo fimkhur ula, in tan thu ngaihnawm leh bengvar thlak tak tak kan lo ti chhuak zel ang a, video dawt leh in lo chang theuh dawn nia.